Zanin atang hian thawnthu thar pasal tha Changhnawka kan tan leh dawn ta a, viewer ten share lamah mawlh hian min pui leh sauh sauh turin kan insawm leh a ni. Nizung inkhawh raih hnuaiah Chalhlei ruang an han zawn chu Hlawnpari chuan en har a ti hle a. Chalhlei hi an khawthlenga zui a tum ve fan laiin Ngurhlei leh Raltawna te hian helai atanga hmun hla zawk an khua panpui atan hian an lainat si. Pawiram chu an chak mai hi a ni tawh a. Helai tlangdung hnuaiah hian ṭiau an kan hlawt anga hahdam takin anni chuan an khua an lut thei dawn a. Hei hi an ngaihtuah ve tho avangin Lawnpari hi an thlem ngat ngat a. An ni khua khiang tlang lah helai atang hian ni li lai kal a ni tawh a an hriat avangin hruai ve mai chi hi a ni chiah lo reng a. Amah an han en lah hian a ei in mumal lo avanga a cher riam mai te. A che zia reng reng al naupan ngaihtuah a chau riai mai te hi an ni ngur hle te hian an lainat hle a. Hei vang hian dam taka thlahin ruang dai mai hi zawng khua kan thlenah zalh a ni mai dawn a, tun hunah zawng i taksa lah a chau mah mah e. Inkhua i han awm hahdam leh hlek anga i zik dan a harh ve leh a thlan tlawh tur hian pasaltha Aibuana te hian an rawn hruai leh thuai dawn che nia. Hei hi hre reng langin mitthi tawh ngaia ṭah hian sawtna lah a nei lo tih te. I tan lah Lal fapa tha tha an la tamin khawsak nuam tak la leh turin i ngaihtuahna i siam thei tih te hi hria la. Pasal i neih leh tikah chuan i nu tha nihna neiin i lawi zan hun chu Lal Hranghlei fate hian kan rawn hmang ngei ang tih hi kan tiam a che, tiin Ngurhlei chuan a thlah ta a. He mi hnua Chalhlei ruang an zawn liam lai hi Hlawnpari hian lungpui chunga ding zawi hniang chungin a thlir liam thak a. An ni an inzawn pil thleng rawk a, a ṭah zawih zawih lai hian pasalṭha Aibuana takngial pawh a khap per ve sak sak ta mai a. Chalhlei ruang an zawn liam tihah chuan Hlawnpari chu a dinna lungpui chungah chuan a han ṭhu zawi hnak a, Ka di e, Chalhlei ka zui lai i kham ta maw? I zalna pial lei dai thuah riat kar chu ka tan min lo kian vel a. I kaina hring lang tlangah ngei chuan min lo hmuak nang che aw, tia chhamin a tap leh ta zawih zawih mai a. An khaw pasal tha Aibuana chuan lainat takin a rawn ko sap a. Heti a rawn auh takah hi chuan insum ve hram hram chungin a rawn chhuk ta a. Mahse kal zui mai ta lo chuan Chalhlei nena an lungpu khawhar thlak raih mai chu a han pan leh hna hna a. Ngawpui hnuaiah an chen dunna nikhua a rei ve lam tawh bawk nen, a thawmhnaw te lah a ṭet zawr hniang tawh chungin Chalhlei bulah kha zawng heng a silfen hlui lam tawh tak te hi a ngaimawh ngai lo tih hi a hriat reng mai a. Chutah muang changin an lungpukah chuan a han lut leh a, heta a han luh hian a hmangaih Chalhlei milu lak chem ngei a u ngur hlei leh ral tawna ten a kawl ve atana an dah sak chu a han la ta a. He mi hnu hian an lungpuk bang tin hi zutin a han tap leh hliam hliam a, mahse hunin a nghah si loh avangin inthlahrung takin a rawn chhuak leh ta a. Chutia a chhuak ta chu pasaltha Aibuanan a lo ngaihven nghal thuai a, hetia a duh tawka rei an sul hnu an fantir hnu hian khawchhak hawiin tlang dung zawh hian an hruai hawng ve ta a ni. A kum lamin la chal delh lo hle mahse Chalhlei hming chuan an hnam Lusei khua tin a al hneh hle a. He a hming thanna hian a ruang thlen chin chinah chanchin a ngah phah hle a. A ute pahnih lain an nava chuan khua tin a lo al hneh zia an hre chiang tawh hle a. A ruang an zawnna kawngah hian khaw sawm lai chu an kal pel avangin heng khuate hian tapin an lo thlah a ni ber a. An khaw kaipui hmasa ber Thinghmun khua atangin Thinghmun khaw tlangval te hian an khaw ram valh chinah an lo la lawn thuai a. Anni hian an khaw ram valh chin an zawn tluan thak hnuah an khaw thenawm Sihkawn khua te chuan an khaw daiah an lalpa Darzaliana hovin an lo hmuak mup mai a. Nu leh nula te lahin puan te an lo khuhin pasaltha a nihna hriain arke ziak te an lo ban a, a then te phei chuan kan hnam pasaltha a chuai ta e tiin an lo ṭah hawm hawm mai a. Tiang zel hian khaw dangah pawh an lo la lawn zel a, heti an inlak lawn kual fe loh thei loh avang hian a kual zawngin Chalhle ruang hian an khua a pan a ni ta ber a. Mahse hengte hi a ute pahnih tan hnial chi a ni lova, Chalhle thih thu hian tlang tin a fan chhuah nghal vek avangin an hnam lusei khaw tin hian an ṭah a ni ber mai. An chhuah atanga ni lina a ni a, he mini zing chhuak eng raih hnuaiah hian Khiangtlang khua pawh a ngui nghiai mai a. Zing fir ata tawh ran leh naupang te tak ngial pawhin tual an chai peih lova, mak deuhin he mini hian Khiangtlang khaw ran reng reng hian chaw an ei duh hauh lo mai a. Hetia ui leh ar leh vawk leh sial te, zawhte te chena chaw an ei duh ta miah lo hian entir lah a nei a. Chu chu eng dang ni lovin an pasal tha duhawm em em mai Chalhleian a hring chantual a vui liam tak vang te, he mi ni hian a ruangin khua a rawn thlen dawn vang te hi niin a lang a. Heti lai hian tukṭhuan bar hma aṭangin lal in lah ṭap thawm leh lungngai lusun thawmin a luah a. Khaw in tinah lah lungngaihna chuan thla a zar e tih loh rual lovin chhung tinte chu an ngui nghiai hlawm a. Lalpa Hranghle pi leh pu te lah tar tak niin an tupa ruang hmuak tur hian an rawn kal a. An ni hi an mualkil te nen khaw mi tam tak te nen zan hnih lai an rawn riak tawh a. Chalbur lah a hmel la put ngai reng reng loh lungngaihna zungzam chuan a hmaifang pa hrak mai chu a bawh ngui raih a. Chalhlenu Parchhingpui phei chuan a mittui a hruhul thei lo va, Lalnu Dartleipui lah a tap bang thei lo va, he lungngaihna niah hian khawnu leh nula te lah an nguiin an lalte chhungkua hi an ṭahpui tak meuh meuh va. He mi piah lamah Chalhle meuh zawng mi huaisen, pasal ṭha ropui zet a nihna hian a thihna hi a nghawng a len phah hle lo thei lo va. An hnam lusei nunah dai deuh pasal tha te meuh zawng an hlut em avangin Chalhle zawng a pam hmai lua e tih hi an ngaihtuahna luahtu a ni. Diarkhim kual kalh chunga nilu eng kalh chuan Vanlaizawl a kai a, chuta tangin khawthlang lamah muang kal raiin a hniam thla ve leh ta ruai ruai a. Reiloteah khawthlang tlang dung chung zawnah romei zam chek karah sukchen vela sangah a ding sen ta ruih a. Chutih lai tak chuan pasal tha ropui Chalhle ruang chuan a khawngaih nat em em khiang tlang dai chu a rawn thleng ta a. Chu veleh khu atang chuan nu naute, pa hote leh nu hote leh tlangval te chu an tlan chhuak nghal sawk sawk a. An khaw dai chhimah Chalhle ruang an dah an hlang an va hmu meuh hi zawng an tap thum ta mum mum mai a. Hlang chu an han kev a. A chhungah pasal tha Chalhle ngei lah a lo mu dang baih a. A thisen a chhuah nasat avangin a na tawrh leh a thihpui tak hliam lah hi a na em em e tih hi tute pawh hian an hmu chiang hle a. Val upa te lah insum zo thei a ram pawh an awm tawh lova, an khaw pasal tha a zawnga hming chher chak ber maiin mual a liam ta ruai ruai mai hian an lungno a kai chhuak lo thei lo a ni. Pasalṭha Chalhlei ruang chuan Lalmual ngei a naupan tet ata a tual ngainat ber chu a rawn lut a, a hnung leh sir tawn tawnah te, a hmaah te chuan mipui zawng zawng lah an kalin an mittui an hru fap fap hlawm a. Chutia Lalmual an rawn luh lai chuan Lalpa Hranghlei te, Chalbur leh an nupui fanau te chu luhkapuiah an rawn tlan chhuak thuai a. Anni hi mualkil te leh an nupui te chuan an rawn chhawm chhuak hlawm a. Chutia an rawn inlan lai chuan Lalnu Dartleipui insum zo ta lo chu a tap chhuak ta hawm hawm a. Parchhingpui lah a zawi nghal vek avangin inchhung lamah an kuah lut ta thuai a. Lalhranghle lah zawi supin a phun sap sap a. Taite, i rawn haw leh dan chuan ka lung a va ti awi lo ve maw? I u te ai pawha ka enthlak i nia. Kei nghahna ber i nih lah tute pawh hian an hriat teh nen a hun ka ti thei mawlh lo ve, tiin a chham chhuak ta hial a. Chalbura lah a mit tlangkawm a sen val kalh tawh mai a. Chalbura hian a chi keu te zinga pasal tha thang chhuah pa ni ngei tura a ngaih leh huaisen fal nalh Chalhlei a thi hi a tuarna tih loh rual a ni lo va. Chalhlei naute ho lah an tap bang hlei thei lo va. He hunah hian Lalhranghlei leh Chalbura te hian Lawnpari kha tha taka an lo mo mai lo kha an inchhir ru em em tawh a. Mahse hunin an hun tha nei a liampui tawh a. Chu mai bakah inchhirna hian mi chak bera te pawh chak lohna a hrinchak thei avangin he an ngaihtuahna hi an vei zui duh ta lo va. Mahse an khua hian an kulhpui pakhat tliak hnawk mai hi an la tuar dawn chauh niin an hre ru riau va. Hei mai bakah Thangchhuah pa ni ngei tura chiang sa hun lo lutuka a thi ta hian an nunkhua a ti ngui ta hle dawn tih hi an hai tawh hauh lo. Chalhlei ruang an han lumen zan zet chu a ropui tih piah lam a ni a. Hemi zan hian thalai te mai bakah nu leh pa te, naupang te thlengin Chalbura tual leh Lalmual thleng chuan an phu luih luih tlaivar thak a. Hemi zan hian Lalnu Dartleipui leh Parchhingpui te chu an tap bang thei lo va. An mualkil nupui te leh a khawnawtin an nula te hial lah an mittui a sur tlaivar thak a ni ber a. Lalhranghlei leh Chalbura te pasal tha dangte lah an incheh ruh tlaivar thak mai a ni ber a. Anni hian an fapa chunga kut lektu awm ang hi an hre lo hle thung a. Lalcheuphunga lah he chetna thlentu hi tunge a nih zawh ngei lah an tum hle a. Hei hian pawi ho te an huatna lah a ti zual hle a. He hun avang hian a ruk takin Lusei tlangtin Lalte pawh pawi do turin an lo inpeih ru ut tawh a lo ni a. He thu hi Chalhleiah a thi tih an hria tirh ata Lusei lal dangte hian lam kal tirin khiang tlangah an rawn lut nghal vek a. Anni hian Lalhranghlei ho chuan pawi do thu chu rawt mai an hreh lo tih te chu a rawn thlen hlawm a. Mahse Lalhranghlei te unau hian an thu hi chinfel hmasak phawt an duh a. Hei vang hian lam kal te chu tha taka lo biain kan thu inluh thelh dan hi kan han chian ang a, kan hriat chian tikah lam kal kan rawn tir leh thuai ang e. Kan pawi lal cheu phunga hi bihruk deuh zawng a ngai ngeiin a lang a, ani hian Tiau depah khu a rawn sah chilh avangin en liam mai mi lah a ni lo ve, tiin Lalhranghleia hian a lo thlah hlawm a. Anni lam kalte hian khaw dang lalte chu an thuruk hi an lo hrilh pah nual bawk a. Heti hian Lusei ho leh pawi hnamte inkar boruak hi a ruk takin a tang ru viau mai a ni. Khua a var tikah Pasalṭha Chalhleh sunna hun chu a inzawm leh zat a. Ani Chalhleh hi Pasalṭha sapui pawh that tawh a nih avangin thih thiap pawh an veng uluk nghal hle a. Rawlthar rual leh pathlawi hote lahin khawdai velin darkhuang an zawn a. Anni bakah hian chhepchher chikim nen thih thiap venna thawm hi an chhuah thum chur chur mai a. Lungdualah Chalhleh sunna atan silai an kap ulh ulh reng bawk a. Hetiang renga thihna an thlah ropui hun hi a la awm ngai lo ve tih tur a ni hial a. Hetih lai hian pa hote lah chuan Chalhlei hi kuanga ur an rawt hlawm a, mahse Chalbura hian mi tha te chanpual em zawng kan phu lo ve. Lalvua vang mah ni ila kan fapa hian kuanga ur a phu lo va, a ruh kan khawm leh theih zawngin chu bak chu eng dang a ngai lo ve tiin a hnial deuh riau a. A thu hi mite chuan an zah sak avangin a duh angin lungkuang thlan ngei an han lai a. Chalhlei hi thalai thi a nih bakah pasal tha a nih bawk avangin hetia mi tha thlan ngeia zalh hi an tum nghet hle reng a. Nilenga thih thiap ve nen an rik bung bung hnuah lungkuang thlan ngeiah chuan an han zalh a. He mini hian khaw dang lal mual kil te hial chu Chalhlei ruang thlah tur hian an rawn kai hlawm a. Heti khawpa a thi ropui mai hian an hnam lusei tlang tin hi a luah lo thei lo bawk a. A bikin Lalhranghlei te, Pasaltha Ralthanga leh Chalbur te hi lusei pasaltha a zawnga ropui an nih bawk si avangin he hun hian khaw dang mite hriat a hlawh hle a. Ngurhlei leh Raltawna te lain an kawppui keite pakhat a kim ta lo chu an tuar na hle a. Anni unau hian an nava hi an vui liam hlei thei lo a ni ber a. Hetia chhiatna a zawnga run thlak tak an tawh atang hi chuan an che vel leh an thapui lah a zuai raih mai a. Chalhlei thlan thut ni an hman ni atang hian an ni unau pawh hi an tawm zui ta hle a. He mi hnua ni a liam leh nual hnuah lah an che zui lo hle a. A nihna takah chuan khiang tlang lal hrang hle chakna hi a zah ve a kiang e tia sawi loh theih a ni lo reng a. Khawmite lah ni tam fe thlengin ram lam hna pawh la thei lovin Chalhleia an sunna hian a chenchilh tlat a. Chalbura meuh pawhin a nu leh pa te a sunna aia lem chuang lo a fapa thihna avang hian a nun a thlah zuai ve ta raih mai a. Lalhranghlei lah a rilruna a dam hlei thei lova, he a ngaihtuahna hrehawm zet hian pawihote zingah huat tur lah a zawn phah ta tlat a, a thinlunga huatna awmsa nen a inhrosa tan ta tlat reng a. Pasalṭha Ralthanga lah bang lo, dam te te a hruai hawn tuma kan zawn laiin anni chuan thihna hial an thlen a ni. Lusei pa thisen hian pawi mi a ngam tawk a, kan fapa phuba hi engti kawng mahin kan hlah dawn lo tih hi pawi mite hian hre rawh se a ti nghut nghut reng mai a. He mi ṭuma a thinrim hi zawng rammua an chhuah dawna a thinrim nen a inang lo hle a. Rammua an kal dawn emaw, ral an beih dawn emaw kha chuan an boruak tih zan nan a phawk a chhuah ngun teh nen Chalhle chungchangah kher hi zawng a nui dir duh lo tawp ti ila kan sawi sual awm lo ve. Chalhleia an vui liam a chinah Lalhranghle chu a awm hle hle thei ta lo hle a. A nau Chalbura leh Ralthanga te lahin a ngaihdan leh a thurel te chu an ai chawt tawh a. A mualkil te lahin Chalhle thihna a mawhphurtu awm zawn chu an rawt hlut reng a. Khaw mipui te lahin an lalte chhungkua hi an ngawi mai mai dawn lo tih hi an hre sa vek a. Heng an boruak avang hian tlangval te leh pasal tha te lah an inring ru sa vek a. Khawpa ho te hial lah indona hriam hrei cher leh tuai hriamin an thir deng inah an lut chhuak zak zak ta mai a. Heti an pasal tha te an inring ru khiau hi Lalhranghle ngei pawhin a hre khiau a. He hun hi an chhem puk laklawh vaih zawngin hnam hnih indona lah an peih leh ut thei reng tawh a. Mahse Laltha leh thil ngaihtuah kim mi Hranghlei hian ro a rel zui thuai a. Heta a pasal tha te a koh khawm kim vek zan hian khai le, hei kan fapa thihna hian a nghawng a thui ta dawn hle tih lah hriat sa a ni e. Nangni hi kan hnam Lusei hnam te rohlu in ni a. Khawmal mai ni lo, hnam pumin kan thlamuanna in nih hi pawi mite bengah hial hian a thleng ngei ang le. Marawh chu indona hian rah tha ber a chhuah ngai lo va, a chak lo zawk khua te lah chau rau ek thai hma bak an nih zel avangin kei ngei pawhin chhiah khua neih ka duh ta ngai lo tih kha in hria a ni. Pawi mite nen kan inkar alh hluai thei hi thudik hriat tumna hian min la thelh thei a. Kan fapa thihna a mawhphurtu hi kan chian tikah indona hi a thlen dawn leh dawn loh chu a lang dawn a ni. Lamkal intirh hmasak phawt hi a ngai a. Anni chu pawi lalte chuan engtin nge an lo chhan tak tihah hian kan thu kal zel tur pawh hi a innghat dawn a ni, a ti ta a. He mi zan hian an lamkal tur te pawh hi an ruat fel nghal a. Anni hi val upa pakhatin ho se tiin a tuka chhuak nghal tur an ni ta a. An vaiin an mithlan chhuah te hi mi sawm lai an ni a, an chak pawi khua kai a ngaih avangin silai leh hriam dang pawh keng se tih te chu an rel ta a ni. Thiangtlang khaw lal lungawi lo meuh zawng a thawm an nghal hle a, a sirah Chalbura leh pasal tha ro thap Ralthanga te lah an lo inlek khauh hle mai a. He thu hi tlang tina awm Lusei lal te lain an lo hre ve vek tawh a. Sawi tawh ang khan an boruak tawn avang hian Lusei lal tin te chu an inpeih ru ut tawh a. Mahse Lal Hranghleian lam kal a tir dawn e tih thu hi anni ho hi hrilh hriat leh vek an ni a. Anni hian Lal Hranghlei thu hi lo ngaihchan an tum zui ta a ni. A tuk zing takah Lalhranghle chuan a lam kal tur mi sawm ṭhe ṭhaw te chu a kawt kai aṭangin a thlah hlawm a. Anni hi val upa te zinga pa rorum ber mai ralphawka'n a hau va. Silai pawh fung hnih an keng a, hei mai bakah fei leh thal nen phaw pawh an keng kim vek a. Val upa ralphawka hian an lal chu biain, I thu min kentir chu pawi lalte ko khawm hmasa in nge ka thawt dawn Lalcheuphunga hmaah le Lalpa? Ani chauh lo pawh hi pawi lal khaw hnaia awmte chu koh khawm ka duh hial a, kan thu hla hi a dikna chu an hnam pawi lal dangte hian lo hre ve se ka duh a ni, a han ti sap a. Lalhranghle chuan a sira lo ding ran reng a nau Chalbura chu a han mitmei zauh va, chutah an val upa chu a han pan hnai leh a, I rawtna chu thil tih awm tak a ni e, Phawka. I thlen tlaiah Lalcheuphunga chuan a khaw hnai lalte chu ko khawm sela, a zan la lah hian ro in lak hman loh pawhin a tuk nau rual chawfak hma ngeiin in thu chu han thawt hman teh la a tha awm e. Hei kan hnam lal dangte lahin in thu rawn hawn hi an lo ngaichang ve vek dawn a, hmanhmawhin in tlan pawh a ngai awm e. Lalphunga hnenah chuan thuchhia lak kai hmasak kan duh lo tih pawh hi han kam hrilh ta langin a thu kal dan a zirin a chezia pawh rawn melh ru khiau nang che. Tluang takin kal ta u langin kalkawngah in chau chhe hle a nih loh chuan chawl mai suh ang che u tiin a thu tawpna a chah ta a. He mi hnu hian anni ho hian an khaw chhim dai an pan nghal a, an khua an chhuahsan lai hian ni pawh a chhuak ve tan chiah a. Lalhranghlei leh a mual kil te lahin an mi tirh val upa te zinga rorum ber chu an ring tawk hle a. An thu kal vel dan hian enge a nghawng dawn tih lah ngaihtuah a ngai ngun ta hlein a lang ta a. Heti hian an inthlir liam hnu hian Lal inah a mual kil te leh Chalbura te ho chu an lut leh nghal diak a. Anni hian a tul tak thulh an hun lo thleng tura indo puahchah dan tur hi an rel ho ta a ni. Ṭiau dep Lusei ram epa khaw awm Hriangkai Khawlal Cheuphunga leh a mualkil te chuan zupui an lem mek a. Tun hun hi Vanleizawl pel hretah ni a insawn tawlh lai hun, naurual chawfak hun kai lek lek tawh a ni a. Hriangkai khua hi pawi khaw lian a niin Ṭiau depa an rawn sawn tawlhna chhan lah Lusei hote dep rawn theu an duh avang a ni a. Anni bakah hian pawi khaw lian dang khaw sawm lai pawh Ṭiau depah hian Hriangkai khua kar cheh hian an inzar thla thluah hlawm a. Mahse heng khaw sawmte zinga khaw ruk chu ram tha an inchan loh avangin an let leh a. Heti an tawlh let leh deuhna hi khaw dang khaw li lai atang hian a hla lo hle thung a. Hriangkai leh khaw dang khaw thum la awm te erawh hi chu an khua a lian bawk nen, an hmelma kum hnun lusei ho te tan pawh nek ngam rual lova kho an ni a. An ni hian an hma khua an sut lawk nan tiang hian lusei ho hi an lo tlan khalh ti ila a sual tam awm lo ve. An zupui lem chuan an lu a ur kai ta bawk nen, Lalcheuphunga leh a mualkil te chu an titi a tui hle a. Sawi tak angin an ni leh khaw dang khaw thumin ṭiau kai an la ven avang hian he an inrem dan khauh tak chungchang hi an sawi tui hle a. Hetia an inkawm tui hle lai hian an khaw lian tak tual vela naupang chai te hi an ri nak nak a. Anni hian khawhmar dai lam atanga Lusei tlangval thankin tawh mi sawm lai rawn lut mek te chu an thlek dak dak hlawm a. Anni hian Lalmual an rawn kai a, heta tang hian Lal in ngei hi an rawn pam ding nghal chat a. Laltual an rawn kai chuan pawna naupang rual lo vin that that tu an khawtlang aupa chu an rawn bia a. An hotupa berin Hriangkai khawtlang aupa a bik lai hian Mualveng in thenkhat atang te chuan nu thenkhat te leh nula te chu an rawn dak sap sap hlawm a. Tlang aupa lah chuan chung lusei val rual te chu a melh phawk nghal hle a. An ni lain an lal chu biak an duh thu an sawi vangin inchhung lam chu a melh leh zak zak thin a. Rei vak lovah eng emaw sawiin lal inah chuan a han lut zauh a. Hetia ina a luh lai hian Lusei tlangval rual te hi chuan pawnah Lalu ka pui bulah hian an lo nghak thap a. Rei vak lovah tlangaupa chu a rawn chhuak leh a. Hetia pawn a rawn thlen rual hian Lusei tlangval te hi Lal inah chuan luh a rem e tih thu hi a rawn hrilh ta a. Valupa Ralphawka chuan tlangaupa chu a han kiai suk a. Chu mi hnuah a naute zinga pahnih chu a biak leh sap hnuah an pathum chuan pawi lal ropui tak cheu phunga inah chuan an lut ta a ni. Lalcheu phunga chuan Lusei tlangval phan chang lam tawh pathum te chu a mitmu lian zet de kulh khawpa chiang chuan a lo melh nghal khui a. Anni Lusei lam kal te hi tute nge an nih lah a hre der lo va. Mahse heng Lusei lam kalte zinga an val upa Ralphawka hian an pasaltha Aibuana hming ngei chu a han lam sap a. Ani Aibuana hi Chalhlei te an zawnna lama an pasaltha te kirpuia Hlawnpari pawh hruai lettu ngei kha a nih avangin a mi hriat a nih thu hi val upa hian a sawi a ngai tlat reng a. Lalcheuphunga chuan a pasaltha Aibuana hming an rawn lam ta chu a lo man thiam nghal chat a. Tlangau pa hnenah Aibuana ngei chu lam turin a tir ta nghal a. Heti an thang hlan hian lal hian an ni lusei tlangval te hi a be zui lem lo va, a mualkil te erawh chuan an zupui chawp sa te chu chhawl hal dawm atan lem ve turin an lo hrilh hlawm a. Reiloteah pasaltha Aibuana ngei chu a rawn thleng a. Heta tlangau pa nen lal in an rawn kai rual hian E khai, thian phawka te lam lah zuk ni reng cheuin helai in rawn kaina chhan tur awm lah ka hriat phak mi a va ni awm lo em a rawn ti lut bawrh bawrh a. An ni hi Chalhlei leh Hlawnpari te an zawnna lamah an inhriat tawh avangin Lalcheuphunga pawh chuan a hrethiamin a kik ta vur vur a. Khiangtlang khua hian val upa pathum lai an neih avangin an ni hi Aibuana hian a hre vek tawh a. An lal lah Aibuana hian a be nghal chat a. Heta Pawi tawng leh Lusei tawng inpawlh deuh nawka an inbiak takah hi chuan naute u lo chawl hahdam rawh u khai. Hei in Lalpa Hranghleia nen lah thukhat kan lo vaw dun tawh a, kan navite pahnih kan zawnna kawngah khan kan thulak lah a rual tak avang khan intichhe zui tur lah kan ni lo ve tiin a lo chhawn kam tha ta hle a. Aibuana chuan anni chu a rawn be leh a, Thiana, helai inrawn kaina chhan lah kan lal hi inbeng hrilh a ngai dawnin a lang a, Keia lah chuan in thu rawn zak kep tur awm ang hi ka hriat phak ve loh avangin ka awm ve tak reng pawh hi a tul ber awm ta lo ve ka ti, a han ti leh sap a. Valupa phawkan a lo chan hma chuan Lalcheuphunga chuan Aibuana chu awm ve se a duh thu a rawn hrilh sup a. Heti an lal nen an inbiak leh lai hian an mualkil te pawhin an khaw pasal tha te zinga an rinpui ber Aibuana hi awm ve rih se an duh thu an rawn sawi ve sap sap a. Lalcheuphunga meuh zawng a khawp a len ang bawkin a tuang a ti chah thiam hle a. Tun tuma thupui an han vai tur pawh hi a mualkil te an kim hma chuan a tan mai duh ta hauh lo va. Tlangaupa lah a tir kual zak zak reng a. Mahse khu a tlai chhiat hmain a mualkil te chu an rawn kim thei ta hlauh mai a. Chutah thuzak kep an nei ngei dawn tih a hriat sa tawh Lusei pasaltha pathum te chu a han melh kual a. Heti an thu lak kai tur atan a inpeih tawk e tih a hriat tir hnu hian a vai bel chu a han beng tha mual mual a. Chutah dak vuah khawpa inring tawkin a rawn hawi chhuak leh a, Khai le, hei ka khua hialah hmanhmawha in rawn tlan chhan hi ka hriat ngei zawng a ngai e. In Lalhrang hle chuan thukhat kan lo vuak tawhna kha a rawn tirh chhan che u niin ka ring a. He inthu rawn zak kep hi tunah min han kam thawt tawh u le, a rawn ti ta a. Khiangtlang khawval upa Ralphawka chuan fim takin a rawn thlek nghal chat a. Chutah a vaibel chu vawi thum lai a pak talh talh hnuah i khuaah kan rawn lawi, khual tha thlena min lo thlen avangin kan lawm a kalh kim e tih hi i hnenah ka han sawi phawt ni teh se, Lalpa. Hei i mualkil te lah an kim a. Anni hian kan thu chhia tha hi hre ve ngei se tia i lam khawm hi kan tan lah a hlu em em a ni. Marawh chu he thu hi kan lal chuan i khaw thenawm lal te nena in awm laia bank hrilh tur cheuhin min chah a. Kan heti takah chuan i khua atangin khaw dang chu a hla lo bawk nen rem i tih zawngin i khaw thenawm lal te chu chah thlen phawt mai hi kan duh ber a ni e, a han ti a. He thu a rawn kam keu hian Lalcheuphunga hi a ti sa ta deuh riau mai a. Ani hian Lalhranghlei nen an pahnih inkar thil chauh ni tura a ngaih a, lal dangte pawh buai hi a rem ti lo tih hi a sawi ta tlat mai a. Heti a hmel a danglam tak riauah hi chuan Val upa Phawka hian a thiante hi a rawn ru leh sap a. Hetah hian lal dangte chu chahkhawm hmasak an ngiat tlat chuan thil kal dan a dik dawnin an hre ta lo riau mai a. Heti an ngaihdan a inpersan deuh takah hi chuan an lal hrang hle thu chah pel hreta thil tih hi a ngai dawn ta a. Mahse hetah hian Lalcheuphunga hi thu dang la pengin an lakah thu dik hrilh ngei turin an leh nawr thei ta hlauh va. Lalcheuphunga chuan lal dangte chu pun buai a rem tih loh thu chu a rawn sawi nawn leh a. Lal hrang hle nena kan inkar chu lal dangte bengah hrilh iak zawng a dik lo a ni ber e. Nangni leh keini hian thukhat kan lo vaw ho tawh a, kan heti takah hi chuan kan thu kal dan hi lal dangte chuan hre ve lo mah se kan tan a pawi lua awm lo ve, a rawn ti leh ta a. Heti an insawi rem tlan takah hi chuan Val upa Ralphawka hian Chalhlei leh Hlawnpari te inkar thu atangin a han tan a. Chumi hnuah anni pahnih an awm dunna tlanga Chalhlei chunga silai lektu kha an mi hriat a ni em tih te, An inkar hi a that zel theih nan kha thila mawhphurtu kha zawn chhuah a ngaih thu te a sawi ta a. Lalcheuphunga chu a inngaihtuah muk ta hle a. A mualkil te lahin an lal an lo thlawp nghal zat a. Hetia an ni lam pawhin he mihring an hriat loh thu an sawi takah hi chuan Valupa Phawka leh a kawite tan hian thu dang lak kai leh tur a vang ta hlein a lang ta a. Cheuphunga lahin an ni chu a rawn thlek leh vut a. Kha thil titu kha zawng ka ngaihruatna pawh hian a chhui zawn thei lo a ni e, naute u. Kan navi hial kha kha mihring khan kah ngei a tum tih lah kan pasal tha ai buana ka atangin kan lo hria a. Khatia in in ep ut tawh lai khan chu mihring chuan pawi a rawn tawk ta a nih kha. He thuah hian ka kut a fihlim a. Chutiang bawkin ka pasalṭha te kut lah a fihlim tih hi ka chiang tawk e, a rawn ti leh ta a. He thu a sawi lai hian Lalcheuphunga hi a lungawi zat tawh lo tih lah a hriat hle a. A mual kil te lahin an thu kal vel hi an lo tuihnih danah an lal thusawi hi an thlawp tih leh an kut a thiang tih hi an sawi ngun hle tlat mai a. Heta meuh hi zawng an thu hriat duh hi an hre dawn lo tih hi Valupa leh a kawite pahnih hian an hmu thiam ta tlat a. Lalcheuphunga hi an rinhlelhna hi a lo dik lo niin an hre ve ta hial a. A ni Lalcheuphunga ngeiin hei hi a sawi thei tlat mai a. A farnu ngei kap tur khan ani hian a mi tute emaw hi chu a tirh a rinawm loh reng a. An pasal tha te lah khan he thil thlen dan leh a hnua hun awm dan te kha an la hre vek a. Aibuana ngei pawh hian he thuah hian hriatthiam loh a ngah thu a sawi ve ta hial a. An heti takah hi chuan an thu hi a saisa ta lo thei lo va, an ni lam la inrinhlelh theih tur an hriat loh thu an sawi ngun hle a ni. Zanriah bawl hun pelh tawhah Lalnu leh a fanu te rawngbâwl lai chu Valupa phawkate ṭhian ho chuan an thlek leh zauh ṭhin a. Hetih lai hian Hlawnpari ngei chu a thing dah la a rawn haw ve ta a. Lawnparin Valupa Ralphawkate pathum a han hmu chu a hnuk a ulh nghal hle a. Ralphawka la in Lalcheuphunga chu zawi sapa a biak hnuah Lawnpari tawm zui tlatna lam khumpui kawm lam chu a rawn pan ta a. A bul a rawn thlen chuan Hlawnpari mitah chuan mittui a rawn luang ta zawih zawih a. Lawnpari hian Valupa Phawkate ho hi a lo hriat hman vek avangin a lung a leng thar leh hle tawh tih hi hai rual a ni lo. Valupa Phawka chuan Hlawnpari chu a han en ran a, Inkhua kan rawn kaina chhan hi Chalhlei phuba chhuifiah kan duh avang a ni e. Kan lal chuan in inkar pawh then kan tum danah khan a inchhir thu a sawi zing hle a. Chalhlei nu leh pa te pawhin an famo atan an lo lawi ta mai lo che kha hrehawm an ti hle a ni, a han ti zawi sap a. Lawnpari chu tawngzai pawh chat lovin a kun zawi nghal hnawk a. Lawnpari hian Chalhlei fa a pai tel a, a u leh a nupui te, a nu te hnenah hian a hrilh ngam rih loh avangin a dinhmun hi a hrehawm ru hle reng a. Tunah hian a pum lamah a nau pai lah a lang ve lek lek tawh a. He a nau pai thup nan hian englai pawh hian chet a ngaih bawk si avangin a tap ru nasa hle tih hi a lang ta deuh riau mai a. Hei lah val upa phawk atan hian hriat phak a ni tawh lo va, tuma inhlawn par hian Chalhlei fa a pai tih hi an la hre lo tawp reng a. Rei lovah val upa ral phawka chuan a puan ven kara a bilh nemrang puan chu a rawn phawrh a. He puan hi Chalhlei khuna puan zinga hlu ber a nih avangin Chalhleia nu Parchhingpui khan a ruk te inhlawn pari tan hian a rawn ken tir a lo ni a. Chu puan a han hmuh meuh chuan Hlawnpari chu a puak keh hi a ni ta mai a. Rang takin Chalhlei khuna puan chu a ban hnuah a kawr awm chhungah thunin khumpui mawng thimah tha zawih hniang chungin a lut thla ta hna hna a. Hetia thim lama a luh hnu hian Valupa phawka pawh chhuatpui lamah a let ve leh thuai a. Lawnpari hian a hmangaih Chalhlei ruang khuhna hi a ṭahpui nasa hle ang tih lah Valupa hian a ngaihtuah zui rauh rauh mai a. Mahse a ṭap ri ngam hauh lo hian thil awm dan hi a man thiam tir ta riau a. Hei vang hian Lalcheu Phunga khua hi chhuahsan thuai hi a duh ta tlat a. Chutah Lal chu biain, Hei khualah kan tlai dawn dawn ta nen, bak chhe kai hunah chuan Ṭiau khu kan leh hman ka duh a ni. Kan vua vang khaw pakhatah thil eng emaw chu lam hawn tur kan nei ta bawk a. Zan in la la hian kan let leh mai a ngai dawn e, Lalpa. Kan lal duh dan hi i thlawp ngei kan beisei a. Ani hian a fapa chunga kut lektu hi a hmuh hma zawng zawn a duh dawn avangin chin inhrilh tawn zuiah i ti teh ang khai. He kan thutiam hian kan hnam hnih inzawmna hi ti nghet sela, chin hre hmasa sa in lam kal intirah inhrilh tawnah ti ila a tha awm e, a han ti leh a. Lalcheuphunga pawh chuan an thu chu a zahsak thu te. Lalhranghle chu a fapa thattu a zawnna kawngah a lo thlawp zui ngei tur thu te a sawi ve ta a. Heti pah hian riak hahdam ta mai rih se, a tuk lamah khua chu pel ta mai se a duh thu te a sawi ve bawk a. Mahse Hlawnpari lah a lungleng leh a tawrhna hi a tir ang reng kha a lo la ni tih hi Val upa Phawka hian a hai lo hle a. Hei vang hian a chhungte lakah lah a inthlahrung bawk nen an awm ve reng chuan dikin a hre ta lo riau va. Hei vang hian an vuavangte khuaah. Ṭiauhrul thlang lama riah ngei a ngaih thuin a chhang fel leh et a. He mi hnu hian lal in hi an chhuahsan ta a ni. Hun a liam a, Lalhranghlei leh Chalbura te meuh pawhin an fapa kaptu chu an hre thei ta lo a ni ber a. Pawi lalte an han enthlak deuh lahin an tan kawng a ping riau mai a. Lusei lal dangte lahin pawi run an rawt phah hlawm a. Mahse Lalhranghlei hian an thu hi a bih chian hma loh chuan chet lak ngawt mai hi dikin a hre thei ngang lo va. Heti lai hian an pasal tha te lah sapui laka vanduai an awm ta zeuh zeuh a, an hun hian vanduaina a rawn thlen zur ta zut mai a. He mi kum fa vang a liam tikah lah hian Lusei hmar lam lal te leh chhim lal thenkhat te lah an inrun ta tlat mai a. Hei hian lal hrang hrang te nen an inpawhna pawh a ti chhe tan riau mai a. Hmar lal thenkhat te zingah lah Chalbura leh Hranghle te hming thatna er rutu lah an lo awm hlawm a. Heng lalte hian Khiangtlang khaw hming lian tak hi nuai reh tumin chhim lal thenkhat te khua ep pahin Khiangtlang khaw lam hi an rawn hawi tan ta tlat mai a. Mahse pasal tha khauh zet Lalhranghlei leh Chalbur te unau leh Ralthanga te hian huaisen takin an lo bei a. An sirah pasal tha Ralthanga te, Valupa Phawka te leh pasal tha dang huaisen tak tak te nen Hranghlei meuh pawh an thlang ngaw dur karah ral ho umin a tlan lut ve hial a. He mi tum hian an che chhe teuh ve hle a, Ngurhlei leh Raltawna te ral rel chu ral hovin an rawn leh thal avangin a hun hmain inbeihna a thleng ta a. He mi tum hian Hmar Lal khaw hnihin Khiangtlang dai hi an rawn kai thuak a. Heng khaw hnih pasal tha te hian Khiangtlang khaw hmar dai tama in pathum lai chu an rawn hal hman a. Mahse mahni nunna thapin anni hian ral hote hi an lo nawr let a. Thui tak an zuk um hnuah an let san ta a. He an indona thawm hi hriain Pawilal te pawh an lo indo khauh ve sauh sauh va. An hmelma kumhlun Luseilal te zinga khaw lian lian indona muala an lut hi an chauh hun nghakin an lo inhawr khawm ru ve mek a. He an inchhek khauhna tur leh an ṭan hona tur atan hian Pawilal te zinga ṭiau hrula inhung Lalcheuphunga pawh hi chhaklam lal khaw lian leh chak ber tia an sawi ṭhin. Indona mualah tu khua mahin an la hneh ngai loh, Suakkawn khua, Chinzah Lal Mangkhupa chuan a rawn be chat a. Mangkhupa hian Lalcheuphunga hnenah hian a fapa Manglur atan a farnu Hlawnpari hi nei se a duh thu te thlah hran ve ve ni mah se an hnam chi khatna an insuihzawmna hian an ṭan dun theihna tur a siamsak dawn thu te a rawn thlen ta a. Hetih lai hian Hlawnpari erawh a rai lian tawh hle a. Hetia a taksa ah chal hle fa ngei a pai tih a lan tawh lai hian a unaupa Cheuphunga lah in tun hma zawng aia a en hran tawh avangin Hlawnpari dinhmun hi a harsat zual lai ber a ni ta tlat mai a. Hetia a ruah loh thu a hriat hi chuan pawnchhuah lah a tan khap tlat a ni a. Kha chen ata kan lei do ni kumkhua tawh leh engtik khawtika kan unau en tak tak ngai loh Lucy Chikeu i chawi tur hi zawng ka pawm dam thei lul lo ve. Nau i ak tih hi khua te lah in hre lo se a tha ber a, i nau ah hi a pian ve leh thah nghal tur a ni bawk ang, tiin Lalcheuphunga hian Hlawnpari hi a lo vo lawk nasa hle thin a lo ni a. Heti a khuah khirh tak hmiah hi chuan kutni vang thla ah takngial pawh Hlawnpari hi khung beh a ni a. Hei vang hian an khaw mite ngei pawh hian Chalhlefa a pai tih hi tumahin an hre lo a ni.